wen hengi chu le kha zir lovin in chung na ringot awa thole tholo chu azot ngala mahse wen hengi chuan lam siam vatin a phur sang chawa e tura siam thin thu le nuamati wanga siam chawani thu te chu a soiboka anu po chunui vele thoma se wen hengi chu beijing a chuan a hlim tak takem ti chu azor le a wen hengi po chuan dot soi ringotin anu le pa te chuan an duat le thu le nuamati tak tak thuat changin lim ang dewalan lui chu atuma chuta apa chuan wen hengin doctor ni atum ngar thin thu le azirna sen so tur an nei lawa wanga shioman ti chin hle thu te chu soi chuakin tuna chuan anu le pa tak tak te kianga adu thu sam pui thlin thei tur a om chu a hlim hle thu a soya chu thu a soi lai te chuan wen hengi chu in sum tak chungin atap zoi zoya thil thlen dan dik tak le an mani anga izia te chu shil ngam lovin ati beidon lo nan beijing a chuan let le a azir lai chu azo nge yangai ti chu a shethiama inti pachang shamin anu le pa te po chuan chung ril taka chuan she oman ti ve hle a nunuam zok anei the nana du sakna sang ber hlan tok mai chu atan an ti the sang ber ni in an shiani beijing an let le nu chuan gowan thudik tak chu lo hre chuakin a inthiam lo hle a thil thleng chung changa chuan sia window da soi ti hre chuakin wen hengi chu ngai dam dil turin ati a sia wi po chuan adil ve mai bok chuta wen hengi chuan lo nui sangin angai dam ngal maka chuti rwalin sia wi po chuan wen hengi ril ru that zia chu mu in engtik lai ma in adin mun chu chu sakatum ngai lo ti a hre thiam ta a u naw tak tak anga an dun thei chu a ring ve ta ni ni engemaw zat aliam le nu chuan engthil thalo ma thlengai lo ang mai in lim takin an chung kwa chuan chu hluyan kil hawa wen hengi run thlen tira tanga a voi khatnan chu ina chuan hlim na tak tak mu ve ta ina shia a alo be se thin angin nuamati ve tak tak to ani kum khata liam le nu po chuan wen hengi chu yana ina alo om renga zan khat chu wen hengi birthday present tan yana chuan chimoi tak pe in aloket chu an in number ni nge a chu chuan yana thin lunga wen hengin huna chan san zia alan te rawangin wen hengi po chu thin lung takin a lo mani wen hengi te unaw le yana te chian dun chu pon lama thil ei nan chua khawa chuta an chian pakhat chuan an graduate nuwa an thil ti tum theu te chu zodin midang zong chuan an dream te chu an soi dia thloma mahse yana ero chuan a dream chu wen hengi kianga omreng ani thu soin engthil po ti se azui vezel tur thu a soi boka chu vele wen hengi chu alo lai che hle maya midang po chuan thil omzia chu shethiamin a hnuah movie an en a po chuan yanan wen hengi kut chu avon sagrenga zoin an in hnai ngam ve tial ani nikha chu yana le wen hengi te chu tuipui kama an leng duna hun nuam tak an man nu chuan yana chu in puangin wen hengi chu an graduate nuwa pink snow pe ka tum thuwa shila a chan po wen hengin pink snow angai nat zia a hria reng wang ni in wen hengi chuan lai de utak hian chu tiang te chu thil om the ni hleine ati a mahse yana chuan wen hengi mita tak chuan enin atan chuan thil theilo po thei tira tum zel tur thule anu na mi poimo ber aron ni tak thu chu a shil boka alaka ali rupun mangdik tak chu shilin an in case zuya chian anga cheng dun satlia mai ni to alavin bung tharan kai veta ni nima sela nikhat chu hlim taka an infiam lain yana chuan kol ron lut chu a changa chople chilin a hlim mel chu a in thlang ngal daya phone a ami biak chu flight ticket lo book sak ngal tur cha in arang thei ang bera a thlo chu ngal tur thuwa shil zui wen hengi shil hailu tuk chuan yana chu thil om zia azota mahse yana chuan chip chiar taka engma shil lovin chung kolama thil man mo thlak tak boy pui nga ya om thule USA kalwada ngai thu ina chang maya wen hengi chu ina chuan lo oma ama chu lo ngak ring turina cha zui bok nima sela ni engemaw zat aliam hnuah po yana chanchin reng shia tura om talawa a number chu a call tlang theilo ba ka tu ma in a omna chinan thri thei bok si lawa a chian thaber gowan thei top chu a biak po atum na po chu a hlo cham zel si ani telin wen hengi chu a stress tel tela yana angai tu alu to ka wang chuan damlo pha hialin
atopa chuan thil dik lo taka omani ringin US akala yana vazon top mai chu atum to a thil thalo tak thleng lo se chu ami pa hmangai em ama lo ngak tlat tur a shil tu chu ngoi renga abo ngut a ring lovani nima selango wa chuan weng hingi chu adang tlata anaw le runat na te chu hrethiam taka ko in avazon na tur berpo shelova akalani chuan thila boy thlak zwal mai tur thuwa shila ti chuan wen hengi chu nilengin ina atom deuh tluk ringot mai ani chutia engdang ma tilova kolron lu hun be se na ne na alo nga deuh top lai chuan van de thak takin ni kha chu telephone ron rita hlol maya arun kol tu ming chu hun rei tak alo mu to lo a thak hlel em ya na nge mai ani ti a mu chuan alom lutuk chu a khur hiala ya na chu zo na tam tak zon ngal zutin a that lo ba ka engtika nge ron ho tum ti te chu a zo cheu maya mahse be se lo takin ya na chuan poya ti thule china a arun le thei to lo tur thu zonge na changa an inkar chu ti to pangai tur thu soin ngak to lo turina ti zui boka a kol po chu ati top zui ngal wen hengi chuan a thu sha te chu oi harsa ati tak zeta ya na chuan alo mangai ngai re ngem ti chu in zon non molin ni tin main arun le thut be se na nen a thalak chu a en vong thina ni huna liam le deu nu chuan wen hengi po chu lunga ya indom kun reng the ani lo ti chu a in shia a anu le pa te be se na chu ti thlon tum mai lovin medical college cha chuan a in ziak lut ve ta a amma ero chu thian thar te nein rilulak pen na tur chu nei ve to ma se amma a om changa piangin ya na anga in na le a khohar na chu azwal zel si a an hun man dun thin te chu ngai to le tin engkim mai chuan ya na a hria chhuatir zel mai si a graduate nia po chuan ya na chu khoya change mo a arun in lan thut chu ala ring fana a kalbo ma a graduate nia arun omnge nge tur thu alo tiam to po chu bo pelin a mel mu tur omlo ma se wen hengi chuan mi pui zinga chuan a zong kwal ruaya beidong le lung chetakin pona chuan a ngak ringani chutia ya na run in lan be se ya re tak chunga thut reng lai chuan thogle khata chunglama chang hian vura ron sur tamaya arong chu asen da ngalo ni chia boxia wangin wen hengi chuan yanan athutia ma puitlen don ta ani be sein manmo takin in chunglama chuan atlan chhongala nima sela film crew ten an movie sia me katana until ti mai alo ni ti awa mu chuan wen hengi chu anwal roi maya be seina chete alo ne ve chang chu chevekin rilruna takin yana thipek chu apai daya a ho konga te chuan thil tam tak ngai tu atap zoin yana chuan alo mangai ngai reng lo ni in a shithar le thina chu chuan a thin lung chu chun ang mai na ti na ni kumtam takaliam le nu chuan wen hengin a ugu a hne na chuan yana thengil chu thil theilo utluga ni thuwa soya mahse tu na chuan malama panve thei to thu soin adu thu sam ange in surgeon hotling tak ani ve to bokani chumi zan chuan guwale anupui hwal tenen zanre ei turin an chhuak hawa in nei na tur thil vel soya an nui hodar dar lai tak chuan be selo lutukin ya na chu aron lang hlol mai engma thlenglo ang main wen hengi bula chuan na thuve maya mahse wen hengi ero chu tho chuak thutin ngoi rengin a chuak daya guwale a chan pa chuan ya na ron let le thu chu lo shelok dai to in wen hengi bula chuan engma an lo soi du ri lo hi alo ni a gowan nu bui hwal tak nyal po chuan om lawati in wen hengi chu alo thin rimpui tak zetani atuka yana chu wen hengi tho na dam do ina chuan vakalin an in biak thei abe seya mahse chutia biak tuma wen hengi azui zel lai chuan wen hengi chu abial pa bula chuan avading tadaya chu vele yana chu ngoi rengin a chuak zui atuka chuan wen hengin a apartment bulchia yana omti chu a hre chuaka chuta abial pa in yana mel a mule ta ka wang chuan tu nge ani chu zotin yana chuan chan mai dan tur shelovina ding renga chu vele wen hengi chuan a school kalpui thin satlia mai ani thule mule po achak lo thualo soiwata abial pa chu ko in yana chuan kal sanjuya chumizan chuan wen hengi chu ama chawin bara chuan zuwa ina chuti lai tak chuan yana bok chuan vapan le in wen hengi ero chuan thin rim na mit mengin alo en reng thunga
yana chuan in soifia na hun vai khat chia pe sham tur angenin an pahnia an chen thin na ina chuan a ruala kal turin angena chu hmuna chuan thudik tak chu a hria thei tur thua shilani nima sila wen hengi ero chuan yana chu du tok to turin angena har sa tak chunga malama pan to thule athin lungrun tina thar le tura amamo to lo thu soin engwanga ahlim chu phalsak lo nge ani azota thinrim lu to ka wanga okhur zoi zoi chung chuan yana chu ama akal san turangenin engdang ma soi chunjom du to lovin akal san zui maka yana po chuan shom ti takin a en liam ringwa tani pon khowota wen hengi ri de wa thut lai chuan ama lam turin abel pa chu aron kala odam de hian yana chu tunge ani asya to thule engtianga re nge alo nga ti thlenga asya chua thu soin yana chu ala mangai erengani chuan athu soi tur te chungai thlak sak turin ashila mahse athin lung chu hunkal to a to lova a hun ton me ka a du zo kani chuan yana kaltir mai chu tu tan po a that jok tur thu ashila athu tluk na chu engpo ni se ahlim na chu athil du berani thu ashilani chu thua soi zo chuan wen hengi chu dingin inthiam lo tak chungin abial pa chungai damadhila tumhle ma se athin lung chu abum reng thei to lo thu soin an inkar chu anti top zui ta ni atu ka chuan yana apartment atanga tueron chu awangin a then oma cheng te chu an mang ang hle maya chu vele wen hengi chuan yana chu kolin a chan thei mai lo awangin cha bida na an inril chu adapa wani thlak takin chabi chu alo om hlau mai in chunga alu rual chuan banga wen hengi thalak chu alo intar khat veka a graduate nia a thalak tele yana om lo la ya a thalak te an ni hloma wangin wen hengi chuan makati hle chuta alai taka chuan kumtam tak liam ta a alo paito yana thipek chu alo intar kul mai boka engwanga chuta lo om ringot chunge ani a hria thiam lo wangin amang ang lutuk chu a unau pa guwa hne na chuan kalin thudik tak ril turin atita a yana chanchin chu shereng se in alaka je panei ni inanga yani chuta guwa po chu soitur bershelovin angoi renga mahse ngun taka a in ngai tu hnu chuan ron tho hulin thudik tak hria chu anau chuan a phuni in a shia a ti chuan yanan anu awatlo hnuah thil thleng te chu a hril ta vekani yana nu chu ama chuan lam thiam tak mai ni in eizon nana ahman berpo ani a adu thu sam te chu ami pa mangai em tan kalsanin engkima apasal ta na in pumpe topa nima sela thildang zong aya a thlan chuan phat sanin me chedang a thlang le ta si in chen na lekha adon rual chuan a thin lung chu ake cheveka ril runa takin a mangai apasal run let hun chu a ngak top mai ani yanan avatlo khan anu chuan apa kola ko ho turinati a yana po chuan anu thu oin apa number chu adal ve mai bok nima sila chutia apa abiak don lai tak chuan anu chu bathara tangin azwang thata thut maya yana chuan anu intilum chu amit nge ya mu in azwan thak laya a au thom chu a hria to berani a chu chuan hunaliam fe hnuah po anun chu ati boy chun zom zela ril ruboy en kol na hmuna da hial ngai pha in tukvera changa anu zuang thalai chu a hmunon sek reng maya anat nala chuan damlam aya zwalama panzela wangin engma a ein a in du lawa tongpo a tong ngai meu to lo chuti chung zong chuan aka zen chu akianga omin a en kol deu topa yana chanchin chu gowa shil chong zelin yanan gowa hne na tangin wen hengin ala ngak reng ti a hria chuan ama ngei chuan kolin China a ale to lo tur thu chu ashila atan chuan mi pa ngai anga that chhuale chu thil theinia a hriat lo wangin wen hengi chu a that lai hun ani ang mi a lo ngak reng reng a mangrel tur chuan edu lawa a chan chu anu po in rin om taka apa a nga reng lain lungchia thlak takin anun chu ati top zui ta si ani wen hengi chu tuipui kama thu in a tap zoi zoya yanan ava mu chuan zoi muanga vapanin gowan engke mashil tole to lo chu azo chuan wen hengi chuan alu alo bungawa engwanga thodik tak chu alaka je plat nge ani azo chuan yana chuan ama awanga anuna chiat vek a lo wanga ni thule thiltam tak alo paltlang to awangin adu thu sam ange ya doctor ni tur adu thu ashila
ani ang mi pa anu thi na ina nasataka ati boy chun zom nga ka lo omreng ai chuan ni pachatak le in nga na tlak tak chu a phul jok ni a hria thua shil boka ni mahse la wen heng ero chuan alu chu lo thingin midang tu ma adu lo thuina changa yana bula a om theidon lawani chuan khohar taka omreng po a thlan jok thua shil bok chu thu chuan yana chu a hne tak zeta wen hengi chu nge taka kwa awong wongin tumhle mahse an in hmangai ton na chuan a topa a in zom tir le ta nge nge ani ani na taka chuan khatia an omshan chung zong po khan yanan wen hengi chu aveng reng thina kumtin abar de ya pianga cake order training kohar takin alo lom ve thina a graduate ni po khan kalin ral khata changin alo clear ve renga chu mai ba ka vursur po kha ama siam ngei chuni in a intiam na a hlen na na ati ani chu mai ba ka a thipek wen hengina pai po khan alo murenga akal son vele char ngalin akol that saka wen hengi tur na zia chu mureng ma se ma chon turin hwai sen na nei lovani ni enge mozat aliam le hnu chuan wen hengi te ina chung ko choi khom an neya chuta chuan yana po chutil ve in siawi po chuan bel pathara nei to thule rimchang masabera in mel hria tir na nei tur thu a chung te chu ashila kumtam tak hnuah avoi khatnan chu in chung chu nuiri in a khat vele tani nima sela an hlimni ero chu are chuang lo choka ayanan e tura lak lai tak chuan ni khoshelovin atluta thut maya damdoi ina kalpui ngal vatin a medical report a chuan yanan stage 4 cancer nei mek thu chu alo inzia kul mai US atanga aron let le khan athime kani ti chu alo shelok dai to a mahse a hun nu nung chu a mangai wen hengi kianga man chu adua China a aron let le hnuah po anat na awang chuan biru char charin a chan po anatwar mel chu wen hengin molo se adu wangani a azia omdeu hnuah chau wen hengi ma a in lan ngamani chung zong zong a hriat hnu chuan wen hengi chuan she omati tak zeta yana chu thina ina lak sak phallo ni om taka kwa wong wongin yana po chuan thaplo turin a hnema a thei angatam akianga omadu thu shelin shwai ho turin a nge nani athok zinga wen hengi a har chuan khoma yana alo omlo awangin a hlau thong man hle a mahse adak room a chuan va mu in anuam ti le adu thu sam te chu awa mu pui ve ta veka in thalel taka in ko in a am the ang bera hun man dun chuan tumani nikhat chu wen hengin an mo nu tur chu mo kor en puya chuta chuan ama ngei po in mo kor chu have chinin dar thalanga chuan thil tam tak ngei to achungin a in en renga chu kor war moi tak chu engtika nge a hak ve theyang tia a in ngei to arwalin engtika ma a have theidon loti a hria chuana chuan atilung chetak zetani zana chuan yana le a thian nai tak tak te chu chua khowin hunanga to lawa wangin adu thu sam thil pathum te chu a shil hloma a masabera chuan a poisa le a thil nei zong zong te chu wen hengi minga da vekin sumdon na a asum invest thleng chuan a kuta da atuma engtika ama wen hengin sumlama har satna anei to lo na na ati ani apanina chuan wen hengi chu maltaka om lo nan abar dei chu kumtin lo lom sak thin turina thian te chu angena ato pera chuan athi hnuwa a ming chu wen hengi bulalam rimi alo tura chain ama chu a the ngil thuaya malama pan the nan lo pui turina nge nani chung thuan ngai thlak zo chuan a thian te chu an lung che hle maya an thian pa chu chan du lo viau ma se atan ti thei eng ma an nei lo ti an thereng boxi chuta an hnung lama changa wen hengin yana arun ko rol chuan rang takin yana chuan ami tuite chu a hrunghal sok soka ti chuan tuipui kama me pui chep lo in halmoi te chuan halboka relo te chung chu thil du amlo tak lo thleng tur chu hreto alo angmai in hun nuam tak an mang hawani kar khataliam le hnu chuan gowa nu pui nei ni chu arun thleng ta a yana ngei po chu nal taka in chein an phur hlom hle chuta mo nu ron in lan hun chu ngak hlel takin an lo thlir thapa nima sela gowa nu pui tur mel mu an in be sei lain wen hengi zok chu mo kor moi tak ha chungin aron chuak tamaya yana lampana zoimwa nga kalai chuan yana chuan mitlalek lek alo thlirin athil mo chuan na thong hle
chuta wen hengi chuan yana lampana akal mek lai chuan nuk ul teu chung hian hun tlemte chau nei to ma se chu hun chu anupui ni chung nge ya akyanga man rala du thu asoya yana po chuan amit tu dang zo ta bik lo chap zoi zoin wen hengi chu engki ma wangin lom thu ashila an hun lo man dun to te chungai to chung zelin yanan wen hengi chu damthlak lelna petu le anun tifam kim tu ani thu ashila an ma huna chuan engthil po ma chon ngai don ma se chaktaga omdun zel turin an intiama thil thleng tura wanga inti she om mai lovin an hun ton mek zel chu lim taka mandun zel an thlang zo kani